Chibai ule Thingbehlawi le dal ka kanpawlh dawna Thingbehlawi hi kan duh chenin kan tananga chemin akor ka hi kang ana ve reuh lutuka Thingbehlawi hi chu a hrisel em a kan hrevekin ka ring a hlanga kan te pawh atuya bai pawh in atui em a pakhat kan khele ang kan duh chen ei nuam tok turin kan tananga akor hi kan khe hne le lutuk chuan a min hnuah a ke ve theia fai lutukin ka khe lawang ka khe zo vek to a ka sil fai anga ka lo da hriang masur dal nen ka siamanga chana dal le behliang dal te nen po a in rem lutuka fai takin kan silang ka sil fai to a tui fim thleng ka sila kukar mang hian ka kanganga tel kan du mom dana zirin kan telang tel po lum ve to a purun var le purun sen ka tela mei hi alai hola ka da a kan kang minang purun te po lo min ve to a mei ka her niama ai eng jeera powder chili powder masala te hi kan du zat kan telang tui kan ti zonga tel bel theya Thingbehlawi asil na tui tlem nen ka tela masala vel ut tur hi aveng dona thataka ka chopol hnuah dal ka tela uluk takin thatakin kan chopolanga thil dang kan thlak ma in kan kang hui photang asil na tui te po alo hul vek to a garam masala tlem ka tela angai na lo ta na tel lo theya a mui chwa hnuah tomato ka tela hraw deuh hlekin ka chana a her som te po a tel theya du dana in ang lawa tomato hi ka chuang min le dewang uluk takin kan vilanga kan chok ve deuh rengang tomato po min ve deuh to a tuilum ka leya ka chopol photanga atul dana zirin ka lei bel le ang duai na tui hi tlem deuh ma a ka lei bel le a dal chum na chuan tui hi angai tam ve dewa kan du zat kan lei don nia bel pa ngai poina siam thei thawa kukar man hi chuan a min ma a mei hi ka her sanga voi khata phit nuwa ka swanang voi khat phita hian a min tok viawa tuile ma a engemaw chen kan chuan wang te po ania kukar po dai ve to a kan enang atak dan po ka du tok viawa hei chu kan du dan ni se tui tam deuh kan du chuan kan lei tamanga Dal Leh Thingbehlawi po min tha atui lutuk lo siam ve chin ro u ka channel min clear saka wangin ka lo me